Krismas om kan theng lệ ta lung ngay na lâu kiang se lung ruột tên dài kan vor go ne si ar em boruak thiang a ya azan thiang re ta kha are re to lo Angelte Zai chuan Kawlkil tin thangchhuak rawh se Bethlehem rawh piang Lawmin iang Sikni boruak hian Lunglen kai tawh Krismas soon